Camera man khan camera man in ar hmul pawh ngai leh sia an han ti tha leh dawn niang chu veng vawng mai a mark paha te. Kha pu den eng tur nge ar in pawh a. Vawiinah lo zawhna tur a nia hei a thau hmel em em mai bawk si a. Tui hmel teng tawng khawp mai maw. A tui khawp ang hei. Thlam chhung lam en ve chhung lam hi chhung lam hi an la kual leh pat pat ila hei Pu Ropuia te khawmpui zat zet chu an thu khawm leh tawh a nia hetah hian. Hetah thingpui bel a dum tha bawk e helai hi Pu Davita Upa Davita vawiin lo zawhna hun serh hmangtu tur Buh karah pil tawh dawn sia ka lut mual pho lo law law mai nge ti deuh a nih kha. An nakinah thlawh lai lam an thlir chhunzawm leh dawn nia. E hming tha ban lo phar rawh le e lo kan zo dawn e helaiah hian a bun tanna an bei dawn mek helaiah hian Pu Lalnunmawia a a sir deuhah hian Pu David-a a tang mek hei buh karah an kun a an bo deuh diak mai a. Hrui zam vel kha ngaih a ngaimawm ber chu ni mai. Pu David han ding mar lawk teh le. Aw khulai khu rawn lang dat dat e. Helaiah hian Pu Sangzela dung sang deuh awm angin a rawn ding a, sawntlung pawng a ding a nia. A pheiah sawn hming tha umm Pu Vanlalliana pawh buh karah chuan a lang sar e umm. Thlalak dawn chuan thing a lawn hret zel phawt a ngai a thlalak a lan thlalak a lan loh hlau an awm a. Helaiah hian hmasir an awm tawh a helai lawk hi hmasir a nia terrace kha la tawp lo deuh maw khalai vaimim vel kha a nih hmel helai vel saw buh vui saw en chiang ang awm ve tup mai e helaiah hian u Zartei kun thim mup mup mai a ni hei. A pil tep emawni pil chiah lo deuh emawni pil lo deuh anih hi a rawn ding a kawng sen vel kawng zar te khulai thlang thim lai huan zu ding thla teh leuh din mawi bul velah khan i ding lawr pha em. Thu lah hian an focus ange zar te hi feet nga leh inches nga vel ania ni khu a pil ang vel chu nih khu khu a lu atangin khap khat vel chu buh vui a la chawr sang e. A a theihna lamah hlen miah miah mai ang aw a tumah mah a inhmuh phak tawh lo a a hrui ho che ang lo vel zung zung kha ni mai lo pawh a tho ve vak hman hleinem tihian thla kan la kan la ang a nakinah zan lamah chuan tlangval ram bula youtube channel ah Hrangchal HCC collection ah kan en ang he channel neitu tlangval ram bulah hi kawng te a chhiat avangin a rawn kal thei ta lo a a aiin tian video kan lo cover sak a a channel atangin hmuh kan lo beisei dawn a ni. Channel neitupa ber han awm sela duh tawkin comment han siam sela ngaihnawm tur a nia. Tizopar hi chhura hlauh rawng kawr a ha a, a langsar hret a ni hi. Kan hma hi a inkhuang rual lo a, a then chu khitah a lun han thleng tep a, then chu hmar lamah sawn an che liai liai bawk a. Darul an zawng darul rah an vai mek a ni khulai huan helai a Lalnunmawia pawh a lo awm leh a helai lawkah hian kan hmaah hian dawl hung a lo awm leh a bal hung helaiah hian aichal a awm a nih hi la pawh loh. Sat tawh nge chulai sawn hlo an thlang mek khu khulai vel khu an han bawm deuh a a nei thupa ber hi camera man ah tang daih sia hlo a thlo ve lo a a hahdam bik khawp mai tlangval ram bula handyman youtube channel handyman. Heng video te hi nakinah chuan HCC collection youtube channel ah hmuh kan beisei a ni io ka chhuk dawn a hei ka kawr hmawr ah thingin a lo bat tlat mai umm an ral leh lam chiah saw Pu Lalramhluna lo a ni. Buhvui hi an en chiang ang aw. Hei hi buh hi hetiang a vui pum thilh thelh tawh hi a intheh thil an tia buhvui hi a pum tawh a. Hei hi a vui pui kan tih ang kha a ni lo a. Hei hi Hei hi buhvui hi a lian viau lem lo a.